inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man ka man thei dah lawm a tiin a um in ka um zawk a ni. Unaute u, manah ka in ngai lo. Amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin Krista Isua Pathian chunglam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Chuan puitling apiang chutiang rilru pu in awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan chu pawh chu Pathianin a la hriattir ang che u. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hmai sawm zel ang u. Pathianin a thu kan chhia te kan za tan mal min sawm chuk theuh rawh se. Amen. Kohhran hote. Kei leh ka chhungte tin kan bial airfield veng thar Pastor bial kan chibai kan buk cheu a, insawi tak ang khan zaninah hian Upa Di Van lo pek a, i tuiriala kan upa niin biala kan ziaktu bial secretary a ni mek bawk a, niin min rawn ṭawihawm a, min kalpui a ni ber zawk a, chunah lawmthu kan sawi bawk a. Mahni chanchin hi tlem thum a hruai han neih ve te pawhin a tulin kan hria a, sana kan en en anga a tlai deuh tawh te pawn kan hria, kan kohhran hi kan van nei a, inkhawm tan hun kan siam a, ban hun hi kan siam miah lo a, tin chhinchhiah reng bula ka duh chu zaninah hian kei chiin thu ka sawi dawn a, pakhat chauhin a sawi dawn a tih zawng te khan ngaihtuahna lo nei ta ula, intifuh chuan in mu thlu lo turah te ngai ila. Tirial ah tum kha chu ka bial fang hi darkar khat leh tlem hi ka lo sawi a, ka lo sawi tui ve deuh hrim hrim bawk a, ka mi that te chuan i zanin a min hruaitu kan kan upa hianin pulpit atang ka chhuk thla chiah kha min lo chibai a, revival speaker ten darkar khat chuang an sawi te chu ka hrethiam, pastor bial tu pastor in darkar khat chuang chuang an sawi te chu a tia i bu thla chuang nei nen ka tia a dik ve tho mai ti leh a, ka nih leh tawk vel a ni. Thu rawn sawi rawh tih khan ka inngaihtuah buai nasa khawp mai a, May thla atang khan ka mit lam a chiang lo a, Myasthenia gravis an tia, ka mit vei lam hi a rawn fiah lo va, engemaw chen phei chu ka inhrethiam lo a, mit doctor ka pan a, thla thum vel lai chu mit doctor hi pali nga vel chu ka hmu hman a, chi hrang hrangin min ti a. Min test a, CT scan te an tia, an duh tawk lo a, MRI te ti ang an tia, MRI te kan tia engmah an hmu bawk si lo, thisen test an tia helai an test theih lo, phai lam thlengin an thawn a, aw chuan engmah tha lo kha an hmu bawk si lo, ka dam lo hi ka dam zia hriat tir ka nihna tukin ka dam lo a ni ka ti a, chutih rual chuanin keimah lampangah erawh chuanin Min ti buai ve lek lek a, min ti khawr a, kawng kal te pawh hi thim, khua thim tawh hi chuan eng tha deuh a nih loh hi chuanin ka ke hian ka kalna tur a tap a, chuti chung chuan ka kal thanna deuhah pawh hian ka la inchhui tho a, chhun engah tlaiah te zingah te home visit ka neih pawhin ka kalna tur hi ka en chiang viau emaw ka tih pawhin a khuar nia ka hriat hi a lo khuar lo a. Dim deuh ka rah te hi lei rem deuh te lo nia, a khuar lo nia ka hriat te hi a lo khuar leh a ka tlu ka tlu lek lek thin a, chutiang te chu nia a kan nu in tiang hawl la tia mahse kan tiang kan tiang kan hawl a tia kan suk chhunna tur lai pawh kan hmuh fiah chuan lo chuan tiang hawl kha awm zia awm chiang lo tiang nen kan tlu rup ang ti lo ang a tam ka tia chutiang chuan eng emaw chen chu hei zanin thleng hian ka awm a hnaiah Tia tarmit tel lo te hian a fiah a, hla ah chuan tarmit tel pawh hian a fiah mang ta lo a, tarmit tel lo phei chuan ka hmu fiah lo leh zual a, tunah hi chuan ka zia awm ve tak hletin ka hria a, a chang chuan ka hma ami te hian bial kan en fang a, chair ah te kan thu te hi kan en vang vang hi ka hma thu te hi nangni pawh zaninah pawh ni tho a, chhawng hnih te hian ka hmu a. Chhawng chung zawk hi tha tlangpui a, kan biakah khuan chhawng chung zawk a awm reng tur a duh hi ka ngah khawp a, tlangval Lalrinmawia te khu awm reng thei se hi ka duh khawp a, lo vuk mai a, tak tak a chuan in ni leh chiah bawk si lo a, Rinmawia te chhawng chungah hian awm reng thei maw lo ka ti a, chutiang te chuan ka awm a, marawh chu ka rilru lam erawh hi chu chuti lutuk chuanin min hneh lovin ka hria a, ka taksa lam erawh hi chu min hneh ve deuh a damdawi. Han ei ve malh malh takah chuan damdawi chuti taka ei ngai lo ka ni a, damlo ngai vak lo ka ni a. Chutiang te chu ka nih avangin heti laia kan upa thih te leh chhiat that awmah te pawh hian khulaia han awm takah chuan kal ve tur ka ni. Ka rilru hian ka intih a, ka kal lei thei lo, Synod Office hi lo theih lo a kal a ngaih pawhin Zemabawkah motor ka dah a, Zemabawk atangin City Bus in ka kal a, bus hian ka kal thin a office te hi, tichuan bus bawkin ka haw leh a, ih a thim tak tak hma a inthlen hman hram hi ka duh thin a, tiang deuh te chuanin ka han insiam rem a, engtin emaw a thim ngai te ni dawn chuan driver ka lak thei ngai a, chung laiah te chuanin chhiat tha pek emaw awmah te pawh hian khulai mai a awm si khu na ti nge maw a rawn kal lo le te pawhin lo ti mai thei a, chungte chu kuma hruai ang atan ka dinhmun kan sawi ve hrim hrim a, zaninah pawh hian ka uluk viau a, tin ka taksa lam chak lo tak deuh vang nge ni ka zam ve a ka khur ve hial ni chu mawle ka thusawi hmasak ber dawn kha chuan ka khur tih chu ka hre chiang ngei a, hi pro pastor atana min thlah tum niin ka hria, kha kha chuan ka khur in ka hria a. Mahse, zanin thleng thleng a han khurh chu ka intia mahse, ka lo zam ve deuh a ni ang. Tui hi ka in tha duh lo a nia, pulpit ah hian vawi thum nge vawi li chu ka in ve tawh a. Isua pawn cross a awm meuh kha chuan tui a hal ve tho bawk a, keini tan pawn min kheng bet ve tho lo mawle ka tia ka inthiam chawp a, chutiang te chu zanin ah hian ka ka dinhmun a ni tih kha min han hriatpui hmasa leh ta ula kan duh kan sawi hmasa zawk a ni. Zaninah hian keimah inbuatsaihna chuan reilote sawi turin ka inbuatsaih a, mahro chu a rei leh reilo chu Pathian thu thun ni ta sela. Hmaisawn zel ang tih hi sermon thupuia kan ngaihthlak tam leh kan hriat tam pawl tak a ni a. Philippi khua mite nena Tirhkoh Paula'n lehkha a thawn hian lung inah a tang a, lung in lehkha thawm ti a kan hriatte zinga mi a ni a. Lung inah a tang satliah a ni lo va, Europe rama kohhran dinna hmasa bera Rom colony, Rom khua leh tui nihna neite an chenna, Rom mi nihna neite an chenna, Rom sorkar ngei ngei pawhina a duhsak, Rom sipai te pawhina an venghim Rom colony an ni. Chutiang ang hunah chuan a hun tawp lamah hmasawn zel turte, hmalam pan zel turten tirhkoh pawl hian a fuih thar a. Hei hi zaninah hian Krismas ngai tawh hle mah sela, Kohhran kan chet velna te, group kal tang tlang ten kan lo hria a. Camping kan neih te, special camping kan neih te, kan boruak te, kan thawm te kha a tha ka ti a. Khang zawng zawng te ka ngaihtuah khan kha mi te inchawmna atan te, keimahni nun hrim hrim atan te, Kristian nun hrim hrim atan te pawh hmasawn zel hi kan mamawh lo mawle tiin chu lampang hui sawi tur chuan zaninah hian ka inbuatsaih a. Pakhatnah chuan chang 12, Philippi bung thum chang 12 kan chhiarah khan, Mu tawh reng in ti ka ni lo va, famkim tawh reng in ti pawh ka ni lo tiin kan hmu a. Hei hi kan ngaihtuah ho hmasak ber atana ka rawn thlang chhuak a. Hmabak nei a nih kha Tirhkoh Paula hian a inhre chiang a, famkim tawhah a inngai thei lo va, kha khan hma lam a pan tir a, hma a sawn tir a ni. Tirhkoh Paula khan testimony ropui a nei. Damaska khawdaia engin a chhun hlu a, a mitin khua a hmu lo va, Pathian nen an inhmachhawn a, van thumna thleng a lak chho a awm a, Paradis hial a thleng a. Thlarau nge taksa awm pawh a hre lo hial a nih kha. Arabia rama kum thum chhung a thang bo a, testimony ropui ber nei a ni hial awm e. Tirhkoh pawl ang em em a, testimony ropui nei hi kan zingah kan awm lo maithei. A kalna piang a erawh chuan ka hmu chiang ber a ti lo va, ka hre chiang ber a ti hek lo, ka testimony a ropui ber, ka ril ber, ka changsan ber a ti ngai lo. A tem a testimony lah a sawi duh zen zen lo. Bible ah hian vawi hnih emaw chu tirhkoh Paula hian a testimony a sawi a, chu pawh chu ti hian a la tlip zui, that zawng a tha lo va, a la ti zui hram a ni. A sawi uar duh zawk chu mu tawh a inti ngam lo va, hre tawh a inti ngam hek lo. Damaska khawdaia a pal tlang kha a ropuiin Pathianin a hruai dan kha a sang ngawt mai. Mahse, a sawi kha zen duh lo, sawi duh lo chhan a nei. Chu chu a hriat tawh leh hmuh tawh chuan a then a than lem tir lo zawk a hlau a, hmuh belh, hriat belh, Duh zel kha a la nei avangin chu lampang zawk chu um zel tur leh hmasawn zel a tur nia hian avangin Tirhkoh Paula hian a testimony te, a lo hriat tawh te, a lo chang tawh te, a lo dai tawh ram te hi a sawi duh ngai lo ni an ti mithiam te chuan. Kan ram ringtu tam ber chuan kan hmuh tawh, kan tih tawh kan chhuang a, kan hriat ril poh leh pawl anga awm ve mai tur nuam tak kan ni. Midang dem nan kan hmang a, midang tlin lohna hmuh nan kan midang tlin lohna kan hmu chhuak emaw tih mai turin kan awm tlat a. Keimahni zawk tlang sangah kan indah a, tlawm ngam tur, tlawm tur khawpin kan indah hniam ngam lo thin. Kan thlarau lam nuna kan hmasawn thei loh chhan chu changril, changsang ber leh thuk ber nia kan inhriat tlat vangin thlarau thianghlim hian min hruai peih tak tak lo niin ka hre thin. Hei, in lo chhinchhiah ve emaw? Pawl chhuak zia ka ti ve thin a, an ni ho bulah pawh hian ka sawi mai thin a, an doctor a rawn a rawn luh hnuah phei chuanin a ai thuk leh zual te ka ti tihpui thin a. Pawl chhuak zia reng reng chu hre thuk bik, hmu fuh bik, hre chiang bik, mite hriat loh, mite hriat phak loh, hmuh phak loh, hretu leh hmutu nia an inngai thin. An indahsanna leh thuk nia an inhriatna hian a then darh leh thin a, a ti hmasawn thei reng reng lo. Pawl chhuak an hun laia arh tak mahse tuna engmah ni tawh lo hi awm a ni tur. Sawi tur an tak mai pawl chhuak hi. Hna kan awm lai khan ka sawi thin a, an tlem tawh bawk a, MEA kan tih. Lalchhungkua ni zui nghal a. Nghah lakah khianin pun lo khuar nasa khawp mai a, lo bih nasa khawp mai a. Kohhran pawh lo khuar. Mahse an kal an kal a tunah khian kan nun pektu hianin pakhat an khaipa pakhat kha a thi leh tho a, kha ang kha kan chu kan inkawm ngei ve. Mithilah te pawh hian an kal ve thin a. Kristian thil tihna hian i kal ve zel mai taih ngawt mai te ka ti thin a, an ni ve tawh Kristian te hi kan tel lo chuan i famkim bik te te ti ve mai mai a, ti vel a inthiam thin ka tam nia. Tichuan pathum li emaw vel chauh an awm tawh a, mahna inlen zia leh inthawm nat zia te kha ka ti a, an ni pawn an thawm tlat, mahse tunah chuan ruai mai an ta. Kha MEA kha tian an inthen an inthen darh a, lal chhungkua te an tia, lal hnam te an tia, an inthen darh zel a, lal kawchhung te an inthen. An ti lo chu ani chu keini chu ril phiar kan ni hrim hrim. Paula hian hmu tawh reng emaw famkim tawh reng emaw a intih duh loh chhan dang leh a awm a chu chu a la hmuh tur tam zia leh ropui zia ni ngei ang. Kan sawi tak ang khian ang khan van thumna thleng a lak chho a nia, paradis hial a han thleng a. Nimahsela khata a han hmuh chin te, a han hriat chin te kha a a la bei tham lutuk a, khami pa kha hmuh tur la awmin a inhria a, chuvang chuan hmu tawhah a inngai lo a, hri tawhah a la inngai lo a, a ai nasa zawk hmu chhuak turin hmasawn a ngai a ni tih. Unaute u, vawiin kan thlarau lam chang te, Pathianin min hruaina te, Pathianin min dahna te hi hetah ringawt hian kan tawp tur a ni lo. Hei aiin a zawk hian Pathianin min hruai a duh a, keimahni ah pawh amah inpuan a duh. I hmu tawh te, i hriat tawh te, i lo chan tawh ah ringawt khan i hmuai tur an ni lo. Kha khan i hmasawnna a dal thei. Ngaihtuah zui zel ang. Chang 13 enge kan hmuh? Pahnihna chuan hnung lama thil awm te chu theihnghilhin tih kan hnung lama thil awm te chu theihnghilhin. Paula hia Paula hi rawngbawlna kawnga a thahnem ngaihzia kan hria. Theihtawp chu in rawng a bawl a, ṭumkhat phei chu Jerusalem-a a kal tur te kha an phal lo a, an dang a. Mahse, Jerusalem-ah chuan puar chang ka huam lei nen thih pawh ka huam asin, a ti daih a nih kha. Juda hruaitute nen an inchhal ṭum a awm a, Rom sipai man a tawk a, vua a tuar bawk a. Talinah hian a tang a nih kha. Mahse, he harsatnate hian a rawngbawlna kawngah a tibuai ang tih a hlau zawk a, a sawi ṭha duh mang lo. A harsatna tawk te hi chhuan tham a ni. Mahse, nung lama thil awmte chu a ka reng duh lo va, Pathian thlarauin a buai dan chanchin ah a sawi ṭha duh ngai lo kan tih tawh kha. Hun kal tawh a thil tih emaw, a lo tuar tawh lamin emaw a ti buai lo va, hun lo la awm tura Pathianin a buai dan tur zawk a hmuh a chak a, hriat chak a chu chuan hma lam a thlir tir. Keini chu hnung lama thil awm kan tih tawh zawkin min thlamuan a, min muan chhuah thlap thung thin. Mahna kan lim zia te, mahna kan tui zia te, kan lam nasat zia te, ruaitu kan nih rei tawh zia te, rawng kan bawl rei tawh zia te kan chhuang zawk tlat a. Heng hian thlang lian turin min pui lo. Nung lama thil awm zinga kan theihnghilh tur chu tisual tawh, tihsual tawh reng an thang ngai lo, hmanhsawh ngai lo tih i chhinchhiah. Misual ngaihdamna chang kan ni tih i vawng tlat ang. Rawngbawltu zawng zawng ten keimah thiamin kei ngei pawhin ka inpawmna dik tak chu misual ngaihdamna chang khawngaih rawngbawlna thawk ve mai ka ni. Chuvang chuan theihtawp chu in ka bawl tur a ni lo. Chu chu ka thu ni ve tawp. Pathian hma atang chuan ka intintir a, tunge ka nih, tunge ka chhungte pawh an nih le? Engatinge hei leh chet ni? Engatinge he hmunah hian min dah le? Engatinge ka nih ngai lo tur nia ka rin te ka nih ka nih ve tak lai tih te ka ngaihtuah thin. Khawngaih rawngbawlna kan thawh vang a ni. Pathian tana thahnem kan ngaih hian Pathian hian min lo chawimawi mai a lo ni. A kan pa chawimawi hi lo ngai hlei nem mawle tih te kan rilruin a ngaihtuah. Misual ngaihdamna changin khawngaih rawngbawlna kan thawk a ni tih keimahni kan inpawm mai hian nung lama thil awm kan thei ni la, hma lam thil lam chu chuan min ban thil chhuak thin. Min uai bet tlat a then kan chu tiro. Ka sual em mai, ka chuti em mai kan ti zuah a zuah a, sual viau ve ti lo chuan keini ai sual hi kan hre zung zung a, mahni kan inman dawn emaw kan tia kan sawi kan sawi a, midang kan man daih a, Pathian nena kan inkai a fel lei thei lo tiro. Fa tana ruah tla kan inngai tu hian a fa ni turin min thlang a, kan sual ngaidam a, vuraia var ni turin tisenin min silfai. Hei erawh kan bawl theihna chhan a lo. Hei a mi kan nih theihna chhan alawm, Pathian fa kan nih theihna alawm. Chu lo chu thil dang awm hlei nen, i fel vang emaw, i that vang emaw, i hmel that vang emaw khan Pathian fa i ni ngawt lo tur. Ka sawi tawhin ka hria, hmun hrang hrangah kan awm a, thil hrang hrang hi kan tawng a, nuih zak thlak deuh deuh te hi kan tawng a. Mi hming lang sual te hi kan sawi a, khi lama khan awm ve tak ah chuan baptisma chang tur hming te ka lam sual ka lam sual a, hma deuhin min pe rawh u bai han ka duh kan tih pawh hian min pe hma hlei thei bawk si lo. Biakinn chhungah thut tawh hnuah te a list te min pe a, chang chuan banah te min pe chauh a, tla chawp deuh ten min ti kan bai kan ti kan ti sual ve a. Ka sawi tawhin ka hria thingrunah te pawh khan Nu leh pa ten an fak an fapa hming ah khan James ang pa an sa nia, baptisma chan dawn a ziak tuin Zamal pa ta tia Pastor khan Zamal pa ka tin baptist ve in zawhna hmun kha awm tawh lo a, village hrang hrang hi awm ve a, ka inneih tir a tui kut kawrah khan en kei ni aw pangngai kan tih thin dan ang te hian kan han ti a, min kan ziak dawn ang a, mipa hi lamah lo kal sela hmeichhia hi lamah lo kal sela kan ti mawl ve tawp mai a. Mipa kha chuan hrethiam, mo neitu leh thian in rawn kal mai a. Hmeichhia sawk khan an lo hrethiam lo a, inkhawm a tel zan zan a rawn ding suau mai a, rawn kal vek hi an ti nghah mai lo. I mipa kha va ding leh tlawm ngai a, a bul atangin kan sawi tha leh ka ti a. Mawl deuhin simple deuh an hriatthiam tur kha kan sawi tha leh a, tah chuan min hrethiam ta a, kal vek tur a ni lo tih kha an hrethiam ta a. Ka tam em. Pathian hianin min hruai, Pathian hianin a rawngbâwl tur te hian a van tui lo em? Khawngaihna avanga rawngbâwl a phal te, nung lama thil awm hi min uai, in uai ve tir nan hmang tur kan ni hlei nem mawle. Nihna thar Pathian mi Isua ngaihdamna chan kan nih avanga inkhawm mai tur, rawngbâwl mai tur kan nia. Kan thatna leh felna chu Pathian mah engmah a ni lo. Pathian zawk hi kan felna leh kan tlinna atana kan pawm tlat hian rawngbâwl tlak kan lo nia. Nung lama thil awm hi theihnghilh tir a, hmasawn tur. Tui chu chuan min ti chak thin. Mahni kan hlim zia te, kan tui zia te lah kan lam nasat zia thu te kan sawi tunah enge kan nih kan la fel der ta rawk kan la duh ta satliah kan la duh. Mahna chuan hmanah chuan kan ti a, mahna kan nih na lui, mahna kan lo tui tawh ngut te khan kan nung lama thil awm khan min buai bet. Mahna aiin tunah ka hmangaih zawk che tih nasa tur chuan mahna kan hmangaih hmun ni lovin tuna kan hmangaih na hi kan chuan tur leh kan hlimpui tur chu chu hma min tisawn tu tur chu a ni ang. Chang 13 ah thawhena pathumna ti khan ngaihtuah chhunzawm zel ang. Hma lama thil lawm te chu banin tih kan hmu leh. Chu chu kan hmasawn na tur a ni. Hmasawn zel tur a pawimawh chu hma lama thil awm te chu banin Paula hian a tih tawh zawng zawng a hriat reng lohna chhan chu tih tur la tam zia a hriat vang a ni ngei ang tih. Kan tana Lalpa tih kha a chhut a, Lal Isua Krista tana a tih ve te nen a khai thil a buk kual vel a, Isua tana a tih kha tlem tin tuk. A tana Isua tuarna kha a ngaihtuah a, Isua tana a tuarna nen khan an buk a, patla an khai vel thin a. Isua tuarna te, kan tana Isua inpekna te, Kraws a tihna te khan a buk a rit lutuk a. Paula inpek kha chu a la kang va va a ni. Chuvang chuan Paula hian hma lama thil awm te chu banin hnung lama thil awm te theihnghilh put a ni lo. Hmasawn hma lama thil awm kan ban ngai a ni. Hma lama thil awm kan ban thei lo fo na chan chu hun kal tawh tih hun kal tawh a kan tih kan hre reng a, hma lama thil awm kan ban lei theih lo van a ni thin. Paula chuan hei hi hnawk a ti tlat a, a chhuang tha duh lo. A chuan duh zawk chu Lal Isua'n kan tana min tihsak zawng zawng kha a chhuk a, chu chu chhuan tham niin a hria, chhuan tur dik niin a hria, chu chuan hma lama pan tir, hma sawn tir a ni. Chu chu hmasawn dah chu thu ka ni hle. Paula hian Pathian a hriat chian, a hriat chin ringawt pawh hi ropui a ti. A hriat chin ringawt mah ropui chu a hriat bak ropui tur zia hi a ngaihtuah a ni ang mithiam te chuan an ti. Heng te pawh a dik thei awm ang lo. Hriat chian leh zual a chak a, hma lama thlira beiseina a neih phah alawm mawle. Kan tana Lalpa that zia te inchhuk ngai zingin tho ringawt te i theihna leh i chakna a nih loh zia te i chhut ve ngai lo. I thawh ruala i tawngtaiin lawmthu i sawi rawh. I tih tur ringawtin a buk rit che a, chu chu Pathian nena i lana i mawi lawmthu sawina chang te lo lekin nangmah i lo inhmu lian em? Lalpa i rawngbâwl turin rem chance min pe leh ta. Lalpa i tana nung turin remchang min siamsak leh ta tia hma lama thil awm te beiseia ban tura nung lama thil awm te theihnghilh chunga Lalpa lam en hian kan inhlan khat thin em? Kan thu zawng taka Pathianin kan tawngtai a chhan emaw, thil a thleng emaw anih hi chuan a hip in testimony kan sawi a, Pathian hi van tha em kan tia kan status ah zawng zawng pawh ka tan Lalpa a tha kan ti duai duai a. Thil tha lo leh hriat khan Pathian hi a tha ta lo tihna a mi? A tha reng. Engkim i ta a ni a tih laia eng emaw chauh hi a tha chauh hi i tan ni tura vawn tlat i tum avang khan i hlim thei lo a, hmai sawn thei lo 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 a awm tawh. Engkim bawmah hian engkim a hlim vek. Pathian hian hmaih a nei lo, engkim a hlim vek. Channa te pawh a hlim, mualphona te pawh a hlim. Hreawmna te, lungngaihna te pawh a lim hlimna te pawh Pathianin min pek a tum lo. Thil eng pawh lo thleng se ka him a ni, a kut phah ropui chhungah kan tih ngamna hian hma lama thil awm min thlir tir a, beiseina min pe a, chu chu tirhkoh Paula hian i nei ang u tia lo awm a ni. Chang sawmpalina khan palina chuan Krista Isua Pathian Pathian chunga puhchhan lawm ang turin thiam tiam chin lam chu ka pan ṭan ṭan a ni tiin kan hmu. Lehlin tharah chuan Krista Isua Pathian chung lam kohna lawmman nunna chu hmu turin tiam chin lam chu ka pan ngat ngat a ni tih lakah a fiah deuh zawkin ka hria. Paula chuan Isua Krista kohhran ang taka nun chuan lawmman a keng tel a, chu chu nunna chu zawk chu duh leh chak turin min tiam a sawn zel turin min duh a ni. Paula hian Isua avanga chawimawina leh ropuina a dawn zawng zawng aia a chak leh tur zawk chu nunna a ni. Heta nunna a sawi hi hetia kan thawk hi ni lo, chatuan awh tlang nunna a ni. Chatuan nunna a ni tih pawh hi ka sawi duh. Ringtute hi kan thih hnuah kan thih hnuah hian kan nun dawn chauh. Chu chu chak tur leh duh turin min ngen chu lam chu thlir a, hmasawn zel turin min duh. Mihring lui thih hi a thih zet loh chuan a chan theih lova, kan ti samiin a vui liam hnuah chan tur nunna a ni a, a aia tha zawk emaw hlu zawk awm theih tawh loh tur khawpa tha ber fal tha filawr lak a ni. Kan chairman tawng kawng thum thei la, a fir a ni. He nunna hi chu engmahina pawl hruai hi a fir a ni. He nunna tha bik hi nei turin hma lam pana kal zel turin min duh a, tiang chin lam chu i pan ang u tia lo mawle. Heta tiang chin an tih awmzia pawh hi team pahnihin football an khel a, an tumpui te lama tih goal tuma theih tawp chhuah an bei hi ni an ti. Mual mual laiah nalh tak takin ball in pass in in pe kual velin ball kha han play kual vel mah sela goal a awm loh chuan football hi hmuhnawm kan ti lo. Mizo takah phei chuan a goal a goal tih hi kan chak kan tih goal. Khatianga inkhel tena lehlam pawl an tumpui te goal lama tih goal tum an nasa taka an bei a, an nawr tang tang mai tiang chin lam pan tih sawina hi ni e an ti. Unau te u tiang chin kan nei. Kan hmasawn zel anga tu tih chu tiang chin chu kan thleng. Kan nawr ve zel anga tu chu tiang chin chu kan thleng tur a ni. Chu chu hmasawnna ti ka ni. Chu tiang taka hmasawn tur chuan eng pawh ni sela i dinhmun chu eng pawh ni rawh se. Tuna i dinhmun chu thlarau lama ni thei, tisa lama ni thei, rilru lamah te pawh ni thei, eizawnna chungchangah te, nitin sikul chungchangah te, zirlai chungchangah te, chutiang vel chuan rit takin nangmah a delh che ni thei. Chumi vang chuan Tirhkoh Paula hian eng pawh ni sela tiin a sawi lo. Kan thlen chin atang khan hmaisawm zel a, hmasawn turin nung lama thil awm te theihin, hma lama thil awm te panin tiang chin lam pang hian i tan ang u. Lalpan a thu kan zah zan malsawm se.